Karthar chibai vek ule, Maing Ralte channel rawn tlawhtu zawng zawng te channel ah ka lo lawm leh vek a cheu. Felicity, Ziaktu, SBK Pachuau. A ban chu zawi te in ka la sawn a, a hmel chu chiang taka ka hmuh theih turin ka kuai her nghal bawk. A mit chu mittuiin a lo luan huh vek tawh a, a meng lo na chungin a mittui chu a rawn luang chhuak ngiah ngiah a. Bawihte, tih palh aw, ka duh lutuk che hi insum har ka ti thin em atin ni, min ngaidam rawh. A mittui hruk sak pah chuan ka ti a, Ni lo e, i thiam loh engmah a awm lo, keimah thiam loh zawk a nih kha. Cha aw chiau a a tih chuan a chalah ka lo fawh sak zauh a. Ka thawh pahin ka kai tho ve nghal a, khumah chuan thuin ka kuah a, eng emaw chen chutia kan thut hnu chuan ka tho a, kan thiante an lo thlen tawh thu leh a insiam peih huna lo chhuak tura hrilhin ka chhuahsan ta a. Then ngana. Rehearsal kan neih zawh a, kan let leh chuan a lo tlai tawh ang reng phian a. Chaw te kan ei zawh fel hnu chuan ka nu leh pa ten min ko vangin Kimtei nen chuan an room ah kan lut a. Kan thiante chu inleng lo chhawn turin ka pa chuan a chah a, a tuk mai chu inneih ni a nih tawh avangin inleng kan nei indawt ve zut reng bawk a ni. Kimtei nen sofa ah kan thu dawn a, ka nu chu khumah thuin ka pa erawh chair ah a thu thung. Kimtei chu zam hmel pu deuha ka hriat avangin a kutah ka vawn sak a, a khur deuh dar dar a, nghet deuh hian min lo hmer let a. Ka pa chuan Kimtei chu a melh vang vang a, eng tak sawi ang maw tia ka ngaihtuah lai tak chuan Muangchang hian a rawn tawng chhuak ta a. A thil rawn sawi lah chu ka beisei loh lam daih a la ni zui. Kimte, eng thil nge i sawi duh chu han sawi la? Kimte chu ka en vat a, mak ka ti ru viau mai. Ka nu leh pa te chuan thu pawimawh eng emaw min hrilh dawn nia ka lo ngai kha a nia. Kimte i insawi tur a neih vang zawkin min ko an lo ni reng si a. Ka rilru chhungrilah eng emaw nuam lo hi a rawn awm nghal a. A awm dan ka enin thil lawmawm lam a sawi ka ring lo nghal tawp bawk. Ih, eng lo a nia, han sawi tan dan tur pawh ka hre chuang lo va, mahse, sawi zawm lo chuan a ngawi vang vang a. I thiam dan ang ang khan sawi tawp mai rawh Kimte. I rilrua thil awm chu han sawi chhuak teh le, ka nu chuan a lo ti dam dap a. Ka chunga thil thleng chu in hre vek a, ka dinhmun pawh chiang taka hretute in ni. In mo ni tlakah ka inngai lo va, u pek hlu atan pawh hian ka tling tawh lo a ni. Kei aia tha. Chutiang thu ngaithla tur chuan helai hmunah hian ka kal tih ka hre miah lo va, hrisa ni ta ila chuan ka kal duh lo ngei bawk ang. Nangmah insit lo tur leh a lungngaihthlak zawnga thil ngaihtuah lo turin ka hrilh tawh che kha i hre tawh lo vem ni? I dinhmun kan hria. I nihna zawng zawng nen. Chuti chung chuan ka duh che, nang aia duh ka nei lo. Kha thil kha helai hmuna kan kal chhan hi a nih chuan tikhan a zo ve. Lo kal rawh, kan thiante bulah zuk chhuk ang tiin ka tho a, Kimtei kutah chuan kaiin ka pawt tho ve nghal a. Kalpui mai ka tum chuan a tang ve tlat a, a kut ka vawn chu la thlain zawi muangin sofa ah chuan a thu thla leh a. Rawn hawi chhoin a mitmeng dul tak chuan ka mitah min en a, ngawi rengin ka lo melh let reng ringawt. Khawngaihin min ngaihthlak zawh sak phawt la, chumi hnuah i ngaihdan chu i lo sawi ve chauh thei angem? Ka thil tih hi ka chak vanga ti ka nih i ring bik miah lo tiraw? Pawi ka ti lutuk. Mahse ka tih ngei hi a tul tak zet a ni, zawi sap fiah tak siin a ti a. Ka thutna ah chuan let lehin ngawi rengin ka thu a, Kimtei tawng leh hun nghak chuan ka awm tawp a, ka nu leh pa te pawh an tawng bik lo. Kimtei chu kan ngaisang tlang vek a. Min enkawlna leh ka thla vangin hauhna ka lawm a, ka chunga inthatna hi engtikah mah ka rul seng dawn lo cheu tih pawh ka hria. Lawmthu sawi bak tih theih ka nei rih si lo. Ka lawm tak zet a ni tih kha min lo hriatsak ula ka duh. Thawk la halin a chawl deuh dat a. Kimte, chutiang sawi ngai hlei nem, chhungkua kan nia lawm. Ka nuin a lo tih chuan a pawt chat vat a. Ni lo, khawngaihin min sawi zawh tir phawt teh u. Vawiinah uluk deuhin ka ngaihtuah a, ka tan hian pasal nei lova awm a tha zawkin ka ring a. U pek hlu atan ka tling tawh lo a nih rau rau chuan pasal nei lova awm mai hi ka tan a tha ber tur a ni. Nangni ang chhungkaw zawhawma rawn lawi lut tlak ka ni lova. Inmo ni tlak ka ni lo va, nupui ni tlak ka ni bawk hek lo. Ka chanchin hi miin an la sawi duh dawn chauh va, zahna tur bak a awm lo. Inchhungkaw mualphona thlentu leh inhming tichhetu nih hi ka duh lo va ni, a ti a. Ka ngaihdan ka lo sawi ve nge aw, Kimte. I nupanpui nen chuan i aina che kan nei hauh lo va, chu chu i chunga thil thlen dan ka tha chiang hle chung pawha inneihna kan la kalpui zel danah i hrethiam ve ngeiin ka ring. Kan duh dan chuan hlim takin innei ula, hun kal tawh theihnghilhin chhungkaw hlim tak din ula tih hi ni. Maman i insitna tur zawnga a tawngkhum che ka ring lem lo va, nangma thlir dan atanga he thil hi rawn sawi mai i ni ang tih ka ring thiam mai e, ka pa chuan a lo ti a. Kei erawh ka la ngawi reng thung. Ka tenawm tawh lawm, u pek hlu atan ka tling tawh lo. Tunah min pawm mah se, a tih lai chuan, Tuin nge i tenawm tih sawi? Tunge ka tlan i tling tawh lo tih sawi? I chunga thil thleng kha i duh reng vang ni lovin i vanduai vang liau liau a ni tih kan hre vek. Engvanga min helna ringawt zawng nge maw i nih le? A thu lak danin min tih lungawi loh em avang chuan ka insum thei tawh bik lo va, ka aw pawh a chang tha beng bawng viau. Ka chhutna atanga thovin ka kekawr ipte zen chuan ka ding a, Kimtei thu kun lap chu ka en chhuk reng a. Kimtei hi dem ngawt thei a ni bik miah lo va nia, hmeichhia tu pawh mipa ngai chin chuan khatiang ngaihdan kha an nei vekin ka ring. Ka chunga thleng ni ta se kei pawhin Kimtei tih ang chiah hian ka ti ve ngei ang. Mahse Kimte, kan lakah hian inthlahrung lo la kan duh. Keini lam chuan kan hnualsuat phah lo che a, nangmahah tui loh phahna atan kan hmang miah lo tih hi lo hria la. Inthlahrung hauh lovin he inchhungah hian lo luai lut la tih hi kan duhthusam a ni, ka nu chuan a lo ti ve leh a. Mahse, ka dinhmun ngaihtuahin hetiang ina lo lawi luh chu thil tih chi ah ka ngai thei lo a ni. Mi in an hriat tam hunah pawngsual tawng hnu nupui a nei ti a, a hnung lama an kawk zui tur leh an sawi zui tur hi ka duh lo a ni, ka thianghlim tawh miau si lo va. A thusawi tawp lamah chuan a aw a luai deuh va, a taksa insawi dar dar ka hmuh takah chuan ka lungawi lohna dah bovin a bulah thu thla vatin ka kuah a. A tirah a lo tang deuh na a, a tang rei lo hle a, ka awm ngheng chuan a insut ri hraih a. Ka pan mitmei a chhuak tura ka nu a sawm leh an chhuak lai chu ngawi rengin ka en a, nghet taka Kimtei chu kuahin a ṭah chhung zawng chu engmah sawi lovin ka nghak tawp a. Tawngkam thiam tak ka nih loh chu thuhran ni se, kan boruak teh hrep avang chuan han sawi mai tur ka hre rih tlat lo. A duh tawkah a ṭah zawh chuan ka kuahna atanga inla hrangin a mittui chu a hru mawlh mawlh a, ka bul atanga tawlh hlat a tum chuan a kawngah ka lo kuah bet hmiah thung. U Pekhlu, i hrethiam tiraw? I tan nupui tlak ka ni tawh. A tawnglai hmuiah chuan ka fawp hmiah a, a ṭang deuh na a, ka kuah beh hneh em avang chuan a tal chhuak thei lo va, Ka fawhna chu min chhang let duh lovin a dawh mawl tawp a. Kha thu kha i sawi leh a nih chuan a pawi khawp ang, i nutei leh a fapa pawh saw ka khawih hreh miah lo a nia. Sawmite chhungkaw chunga ka thinrimna hi a la reh lo va, a reh ngai hek lo vang. I channa ngaia i chang reng a nih chuan ka va kal ang a, ka va sawi sa hrep ang. Midang ngaihah ka chunga thil an tihsual miau lo vangin hremna ka tawk ngei ang a, jail tan hial pawh a ni maithei. Chung chu thleng tura i duh lo a nih chuan kha i ngaihdan a thlak tak kha vawikhat mah sawi chhuak tawh suh ang che. Ka ti hreh dawn miah lo a nia. Ka ti ngei bawk ang ka tih chuan phawk zet hian min en a. Chutiang chuan i ti miah lo vang, i ti dawn lo tiraw? I chungah keimah avanga thil tha lo a thlen ka duh lo a nia, mang an hmel tak hian a ti a. Ka chungah thil tha lo thleng tura i duh lo tak zet a nih chuan ka thu hi awih la, hlim takin kan hma lam hun ngaihtuah chungin hun hmang tawh ang che. Ka duh che a, ka nei ngei dawn bawk che. Ka thlahthlam ngai dawn hauh lo che a ni tih hre reng bawk la tiin nghet takin ka kuah a. Mahse tih leh chuan ka sawi tawh kha, min hnial tawh lo teh. I duh leh ka nupui i nih hunah min la hnial zawk dawn nia, a sawi thui hma chuan ka lo pawt chat vat a. A tawng leh tur hmui che lai takah chuan ka fawp leh chiah a, inhnial reng chuan awmzia a neih lo vangin a zangkhai leh thawl zawnga thil kalpui mai chu a fuh ber a ni. Zanin hian Uma Raman an in lama riak phei turin a beisei deuh va, thil ti awm tak pawh a ni reng a. Mahse, a thil tawn ngaihtuahin hmun danga riah chhuah tir chu ka pa te chuan an ngai ngam lo va, kan hmuh phak lo va a awm chuan eng thil tha lo emaw tak mahni intent nat ang chi te a ti palh ang tih hlauhthawn thil thu ah riak chhuak lo mai se. Zingah Uma Ramatei lamah chuan va dah phei mai ila tiin kan rel a. Kimtei chuan kan rel ang ang chu hnial lovin a lo aw e liam mai mai a, midang hmuhah chuan hlim hmel puiin a awm a, a thinlunga delhtu rit tak awm chu en mai chuan a hriat miah loh. Chik taka entu tan erawh hmuh hmaih rual a ni lo thung. A tirah khan khatia a parama bum mai theia a awm kha ka dem viau va, a chunga an khawsak duh dan te pawh a hre chiang ber duh a ni si a, engvanga ringhlel hauh lova zui mai nge a nih tih kha ka ngaihtuah a, ngaihtuah thui lo ka tiin ka dem hle kha a nia, mahse Kimtei zia ka hre chiang a, a rilru thianghlim tak leh ngaihtuahna tluangtlam tak chuan damlohna hmang em chuan an bum duhin a ring dawn hauh lova, nun ngil tak chuan an sual tih hre reng mahse. Dam lohna thil a nih tlat avangin rinhlelhna chang hre miah lovin a chhung leh khat neih chhun an nih miau vangin thuhnu dawn lek lovin a pan tih ka hrethiam hnuhnawh a. Mi rilru kawi leh ngaihtuahna tha lo pawh mi ni ta se a pawnga takin a zui nghal bik hauh lovang tih ka ring a. Thil tha lo thleng thei ngaihtuahna chang hre lo khawpin a ngaihtuahna a thianghlim tih ka hria a, ka dem leh ta lo. RK-a khan Kimtei a check khan a hamda chu thler ngei a, a duh ang erawhin kan misual pa kha a che hman lo tih a sawi a. A chhan chu a sul hnu atangin chet a la nasa hman lo tih a hriat theih a. Kimtei vanduaina tur tingin a hamda erawh a ti che hman hlauh a ni. Ka thlen chuan a lo che tan che emaw a nih hmel a, a duh tawk hmu hman lo mah se a tihchhiat hman meuh avangin Kimtei thinlungah ser lian tak a hnutchhiah sak a, chutiang chiah chuan ka thinlungah amah huatna Engtikah mah reh ngai tawh lo tur a intuh nghet chiang hle a ni. Eng anga pawngsual tawk hnu pawh ni se ka duhna a kiam chuang lo va, ka laka inthlahrung taka a awm leh a inkil tawihna avangin min kiansan a tum tlatna te chuan ka lung a ti awi loh rualin ka duhna a ti zual a. Hmeichhe thenkhat anga min ti huam lo leh ka rilru hneh tuma eng thil mah a ti ngai lo chuan a lakah ka thinlung min pek thuk tir sauh zawk a ni. A laka ka awm dan ang hian tu hmeichhe chungah mah ka awm ngai hauh lo va, ka thinlung taka ka duhawm chhun a la ni. A hawi her leh tawngkam emkim mai chuan ka mit a lahin ka lung a dum a, ka hmuh ngun poh leh ka duhna a zual ni maiin ka hria a. Amah ngaihtuah a ka mut theih loh leh ka hna a rilru ka pek loh tum a awm zauh zauh bawk. Ka rilru a luah reng a, ka ngaihtuahna atanga dah bo ka tumin ka hlawhchham chiang thei hle bawk. Ka duhna leh amah a ka luan liamna nasa lutuk chu ka dang zo lo va, ka ngaihtuahna chuti khawpa tibuaitu chu ka hmangaih pawh ni mahna. Inleng an ṭin a, kan ṭhiante an haw hnu chuan a mutna room ah kan awm dun a, khumah a ṭhu a, a mal chungah ka lu nghatin ka mu thung. A hmai vung leh duk chu a lang chiang ta hle a, a duk mai inneih a nih tawh avangin hreawm a tih phah ka hlau hle a. Makeup hmangin hliah khuh theih chin awm mah se a khuh bo zo vek thei dawn lo tih a lang reng a. Chu thil chu hmeichhe dang ni se an buaipui hle in ka ring. Kimtei erawh chuan ngai pawimawh angin a awm lem lo va, a hmai duk chungchang engmah a la sawi chhuak lo hrim hrim a. Ka hlauhthawn ang aiin a hmel lan dan chuan a tibuai lo khawp mai. A hmelah chuan lungngaihna thuk tak a pai a ni tih a lang a, hlim ang taka lan tum mah se a mitmengah ka hmu thei a. A hmuiah nui hmel lang mah se a mitah erawh hlimna zungzam hmuh tur a awm der si lo. Zanah hian muhil thei lovin a awm ang a, thil tha lo tih duhna rilru a nei mai ang tih chu ka hlauthawng thut a. Ka thu chhuak a, ka taksa si chetin ka pawt hnai a, ka darah a lu nghatin min rawn ngheng ve nghal chial a. Eng thil tha lo mah tih tum hauh suh ang che aw, ka nupui i nih hun nghakhlel takin ka thlir tih hrial a, I tel lo chuan ka nun a chhe vek a ni mai. Khawngaihin thil tha lo lam i ngaihtuah miah lovang tih min han tiam teh le ka tih chuan tlemin a meng phawk deuh va. I nupui atan hian min duh tak zet maw a ti sep a, ka kut chu a chul pah a. Min ring lo nge ka duhna che hi ka la ti lang tawk lo le aw. Nupui atan hian duh lo che ni ila inneih kan tum hi thulh turin chhuan lam dang siam a ngai lo tih i hria alawm. Mahse ka duh che a. Ka nupui atan nang hi ka thlang fel tawh che. Ka bula i hun pum hmang turin ka duh che a, ka fate nu ni turin ka duh bawk che. Chuti chuan a chiang em? ka ti fak fak a. Ka khabe hnuai atanga rawn dak chhovin a kut pakhat chuan ka tukhumah a dawm a, ka lu chu kuai kunin ka hmuiah a fawp zauh va. A chet dan chuan min barakhaih em avangin ka hamhaih deuh va, mahse ka hamhaih chhung a rei lo. Duhthawh lutukin ka fawp let a, ani pawhin uar leh zualin min fawp a, kan duhthawh dun tak zet a ni. He hmeichhei ka duh a ni, nula thianghlim ni tawh lo mah se ka tan a la thianghlim a, a tel lova awm thei lo tur ka ni tih pawh ka chiang khawp mai. Amah a kalsan chu ka hreh hle a, a room a riah ve mai chu ka rilruk a, engmah sawi chuang lo chuan muhil turin ka ti a, ka room lama kal phawt tura min tih chuan a muthilh hunah ka chho mai ang tiin ka muttir a, Min hnial lo chuan a mu ve mai bawk a. A muhil mai thei lo va, mu lova titi dun mai mai a rawt chuan ka lo hnial vat a. Naktukah kan chau lutuk palh ang. Tikhan mu chung khan i duh duh sawi la, ka lo ngaithla ang. Chuan i mut a chhuah hun hunah i muhil daih dawn nia ka ti a. Nangman sawi zawk rawh, i training lai chanchin te min hrilh la, ka lo ngaithla ang a tih takah chuan ka awmdan chu siam rem deuhin ka training lai chanchin chu ka sawi ta a. Ngaihnawm tih hmel takin a ngaithla a, a rei deuh takah chuan a mut chhuah chu a han ta bai bai a. Muhil tura ka hrilh chuan thu awi takin a mit chu chhing a, a muhil zui nghal deuh mai a. Thutthleng seia mut tum ka ni na a, ka taksa a nghen tlat avangin tih harh ka hlau va, a bulah chuan ka mu ve ta zawk a. Ka harh leh chuan khua a lo var uar tawh a, keimah chauhin ka mu tih ka hriat chuan ka thu chhuak vat a, ka rilruah hlauhthawnna a rawn awm nghal a, ka tho vat a. Pawn lam kal ka tum lai tak chuan room kawngka chu rawn inhawngin Kimtei chu rawn lut a, min hmuh chu la nui var var a, ka lo nuih let vat a, ka thaw a veng hawk bawk. Room chhunga a rawn luh chuan ka lo kuah vat a, a hmuiah ka fawh sak zauh va. I thawhna rei tawh em? Umm, rei ve deuh tawh. Ka pasal neih ni tur a ni si a, ka muhil thei tawh lo a, ka tho daih alawm, nui var var chungin a ti a, ka va han duh reuh tak. Thil hriat chhuah thut nei ni awm takin a nui hmel chu a reh riai riai a, a biang duk lai chu dawmin lungngaih hmel deuh tak hian min en a. Mo hmel chhe deuh ka ni dawn a nih hi, ka lang nalh dawn lo lutuk a ni tiraw a ti sep a, a meng hnuai raih bawk a. Pawi ti suh, ka mitah chuan mo hmel tha ber in dawn tho va, khang te chu a reh leh mai dawn alawm tiin ka lo hnem vat a. A la na em tiin a hmai duk lai chu dim tein ka khawih sak a. Na lutuk tawh lo ve, darthlalang a ka hmuh loh lai phei chuan ka lo theihnghilh leh daih thin. A hmui ti zum deuh pat chung hian a ti a, ka lo nui a, duh lutukin ka kuah a. Va intifai la, ka lo nghak ang che. Kan phei har lutuk chuan a fel lovang. Pama rama pawn min lo call tawh nia tiin ka kuahna atang chuan a inla hrang zui a. Awle tiin a darah ka vuan a. Khawngaihin eng thil tha lo mah i ti lovang tih min han tiam teh. Vawiin hian ka nupui ni turin biak inchhungah thu i tiam ngei ang tih leh he inchhungah hian ka nupui niin i lo lawi lut ngei ang tih min han hrilh teh le ka tih chuan min chhang mai lovin min en vang vang a. Ka tiam a che, vawiin hian i nupui niin he inchhungah hian ka lo lawi lut ngei ang. A hmui no zet mai ka fawhsak leh hnu chuan ka chhuahsan ta nghal a, ka nuin min hmuh chuan min lo ko vat a, a bul ka va thlen chuan tawng mai lovin ka kut chu lo van a, a mitmenga hmangaihna lang chhuak chuan min en a, hetiang taka nu tha leh fel ka nei hi mi vanei tak ka ni. Thaw ka la halh a, Nizanah Kimtei bulah i riak tiraw? Ka mitah tak enin min zawt a, lu ka lo bu nghat a. Mama, vawiin hian Kohhran Dan Thianghlimin biakinah thutiam i neihpui dawn tih i hriat ka ring a. Dan Thianghlim phak lo chunga kan Pathian hmaa inding a nih chuan in inneihna hi malsawmin a awm ngai dawn lo a nia. Kan mihring puiten hre lo mah se Pathianin engkim a hria tih i hriat kha a tih chuan a thil sawi awmzia chu ka bo deuh va. Kan duh tak te bulah chuan insum a har tih ka hria, ka rin loh vang che u ni lovin thil thleng thei a ni tlat a, tlin lo chunga Kohhran leh mipui buma dan thianghlim hmanga in intiam palh hlauh a nih chuan a pui dawn em asin a tih leh takah chuan a sawi awmzia chu ka man ta chiah a. Nu, i hlauhthawn ang chu engmah thleng lo, i thil sawi awmzia kha ka la man lawk lova, tunah ka hrethiam che e. Kimtei hi i hre chiang a, kei min hre chiang bawk a, i hlauhthawn ang chu a thleng lovang tih i hre thiam mai turah ka ngai. Mihring lakah inthup thei mah ila, Pathian lakah kan inthup thei chuang lo. Amah zah vang tal pawhin mite hmuh a lanmawi duh vang mai maiin kan ti lui duh dawn lo tih i hriat ka ring e ka tih chuan thawveng huai hmel a pu a, ka kut chu hlim hmel takin a hmer vang vang a. Ka fapa i nih hi ka inchhuang a ni, mi thenkhat chu tuna i dinhmun angah hian ding ta se Inneihna hi an thulh ngeiin ka ring. I mawhphurhna i keng tlang tur hi ka chhuang tak zet che ni. Nupa hlim tak ni mawlh ang cheu tiin a nui var var a. A hlim a ni tih ka hmuh chuan hlimna min pe ve leh chhawng a. Kan inpeih chuan kan chhuak ta nghal a, chawhnu lam daih inneih hun tur ni mah se hmeichhe ho hian neuh neuh an ngah thin a. Mau han chei chhung te a lo rei a, an duh uluk ve thin bawk si nen hun an mamawh hnem viauin ka ring a. Han khawmuanpui vak chi nia ka hriat loh avangin tawi khawmuang lovin ka thlenpui ta vat a. Rei awm lovin ka hawhsan leh ta nghal a, ka haw hmain Atei chu be falin a thiannu chu thlahthlam miah lo tur leh a hmuh phak loha awm tir miah lo turin ka chah hmasa thlap a, thil thleng palh thei laka lo inven tluk a awmin ka hre lova. A langah hlim hmel pu mah se Kimtei mitah lungngaihna thuk tak ka la hmu thei tlat a. A thinlung pik lutuk hian thil tha leh tha lo pawh thliar hrang lovin chet a la palh mai ang tih ka hlauh rukna chuan ka awm a ti nuam thei chiah lo a ni. Biakin tar ri val val chu ka pual liau liau a ri a nih avang nge ngaihnawm ti takin ka ngaithla a. Ka bula hmeichhe duhawm tak, thianghlim ser mai ding chu ka en a. Kan hun tawn hrehawm tak kha ngaihtuah duh hauh lovin rilru hlim tak ka pu lui tlat a. Kimte zam hmel ka hmuh chuan ka nuih sak a, min lo en ve in zam hmel tak chung chuan a nui lui ve a. Ka mitmei chuan zam lo turin ka hrilh a, din hnaih deuhin ka kut vei lam chuan a kut ding lam chu ka hum sak vang vang a. A zamna tih reh tum ni awm tak hian thaw ka la halh a, ka kut chu a lo hum let ve chial a. Inneih thutiam kan cham lai chuan a la pangngai zan lo tih ka hre thei a, a aw chu a khur deuh dar dar a, a sawi tur ang erawh felfai takin a cham chhuak vek thung. Zungbun ka bun tir lai pawh chuan a kut a la khur nasa hle a, kuah a han thlamuan ka duh hle na a, thil tih chi a ni der si lo. Inneih inkhawm kan zawh hnua thlalakna kan neih lai chuan kun hniamin a beng bulah chuan a hmelthat zia ka zu hrilh ru a, a lai hmel chu hmuhnawm tak a ni. A hmai duk lai chu makeup hmangin thiam takin an hliah khawh a, a kawr fual hak ṭhui mawl mang tak, tianghlim tak si chu a inhmeh kher mai. Ka sawi lawk ang chiah khan mo ka hmuh tawh a, ani aia hmelṭha an la awm lo tak tak a, ka mitah chuan a mawi a, a nalhin a duhawm tawk em em mai ni. In lam pana motor a kan chuan lai chuan min ngheng chiahin a thu a, ka lo kuah a, a awm danah chuan chau ngawih ngawih hmel a pu a, Chaw a ei tha em tih ka zawh chuan a lo bu nghat a. Ei lo aia ei angah ka ngai, eng tham mah ei lo, a tein a lo ti vat a. I nuamsam loin ni Kimte, i hmel pawh a dik miah lo ania, ngaihtuah tak hian ka ti a. Ka tha, mipui hu ka zo lo deuh anih ka ring, ka tha lutuk ania, min ngaihtuah suh a ti sep sep a. A nungchang hi hriatthiam har ka ti ta zauh zauh mai. A hlim hle emaw ka tih laiin a lo hlim hauh lo va, a dam tha nia ka ngaih laiin a chhungril erawh a dam lo va, amah a inchhitna hi a dah bo thei lo ni berin ka hria. Ka tana a hlin tawk zia leh a chunga thil thlengin a laka ka rilru put hmang a tih danglam loh zia chu engtiang takin nge ka tih lang tih chu ka hrethiam lo va, tawngka a ka sawi lah a tawk zo bawk si lo, ka rilru a buai ru viau mai. Zanriah ei lai chuan ka melh ru deuh reng a, lem har a tih hmel hle tih ka hmu thei. Chuti chung chuan ei lui hram turin ka fuih a, a ei lui a nih loh chuan kei pawhin ka ei lovang tia ka sawi takah chuan a theih anga tam chu a ei lui ve ta hram hram a. Midang hmuhah hlim hmel pawh mah se a thinlung chhungrila hliam awm chuan amah bu a la khuar nghet rih em a, a rilru takin hlimna a la pawh pha lo a ni tih ka hriatthiampui a. Ka thiante, min lawmpui tura lo kal ho pawh a mawi tawk a lo biak vang chu ka ngaihven hlawm lo. Kimtei chu ka hmuh phak lova a awm ka rem ti lo bur mai ni. Mu tura ka room a kan luh chuan inthlahrun hmel zet hian a ding zum zai mai a. A kutah kaiin khumah chuan ka thutpui a. Min hlat ru tlat a hriatna ka nei a, a awm dan chu ka duh lo ang reng hle bawk. Kimte, ka ti khan awm suh. Ka nupui ni tawh a, he in hi i in a ni tawh bawk. Mikhual ang maia inthlahrunga awm turin ka duh lo che ka tih chuan muangchangin min en a, a mita mittui tling piau chu ka hmu nghal a. U Peklu, min nei hi engtik nia emaw i la inchhir anga min zahpui hun a la thleng ang tih ka hlau. Ka chunga hetiang thil a thlen tawh hnu hi chuan min nei lo mah la ka dem dawn hauh si lo che a, engvanga min nei ṭhah ngei nih? Ka ngaihthlak duh loh zawng bawk a sawi leh ta. Khatiang lam kha sawi tawh lo turin ka hrilh tawh chein ka hre sia, sawi nun reng kha a nuam viau em ni? A kawnga kawhin ka lamah ka hnuk hnai salh a. Mahse, a tih lai chuan, Mahse tih a ngai tawh lo, a tawk tawh e. I pasal nih zan hi hlim takin hmang la ka duh a ni. Thil lawmawm lam a nih loh chuan engmah sawi tawh awi loh. Kan hlimna ti chhe thei lam chu ngaihthlak pawh ka duh lo va nia tiin a biangah chuan ka fawh sak a. Room kawngkhar kik riah chuan inlak hran a tum nghal a, keiin ka kuah nghet sauh thung. Ka nu leh pa te an lo lut a, an hnungah ka nau ruat hluan a rawn zui bawk. Kan naupang ber hriat zela hi a zirna lam a lak loh em avangin a lo haw thei lo va, exam hmachhawn tur a nih avangin ka pa ten lo haw lo mai se an ti a. Hmanhmawh taka thil ti kan nih avangin a exam zawh nghak thei kan ni bawk si lo va, a lo tel thei ve ta lo a ni. Ka pa chuan a aw a thian kharh a. Kan chhungkua kan pung ta a, thil lawmawm tak a ni. Kimte, kan chhungkua kan lo lawm che a. He in hi i in a ni tawh a, inthlahrung leh inkiltawih a awm lo turin kan duh che ni. A neitu chu a thil neih chungah a inthlahrung ngai lo a nia. Engkim hi i ta an nih ve tawh avangin i ta angin en la. Lungawi lohna i nei a nih pawhin i chhungte hi engmah min hrilh hreh lo ang che. He inchhunga i dinhmun chu mo a ni a, keini erawh chuan fanu angin kan lo lawm che a, fanu dinhmun i chelh reng ang. Chhungkua kan nih angin engkimah inpawh tlang takin kan awm ang a, kan lawmna leh lungngaihna te kan inṭawm ṭhin tur a ni. He inchhunga cheng tu emaw ber lakah i lung a lo awi lo palh a nih pawhin hmun danga sawi lovin he i chhungkuaah ngei hian i sawi ang a. Chu chu i thiante hnen emaw a i sawi ai chuan a tha zawk ang. A chhan chu i lungawi lohna kha he inchhung atanga lo intan a nih avangin i thiante khan an rawn chinfel pui thei dawn lo che. Mama te unau pawhin inhriat tura ka duh chu hmeichhia te hi awm nem zawk an ni a, indawm tiam an ngai tak zet tih hi hria ula ka duh a. Ruathlua pawh nang aiin Kimte hi naupang zawk mah se i u nupui a nih angin i zah hle tur a ni. Rilo te a chawlh dat hnu chuan a sawi zawm leh nghal a. Nupa inhnial palh thu ah pawh a puitling zawk leh tawh theih zawk a ṭan hram tum zel hi a ṭha ṭhin a nia. Engtik lai pawh a inngeih takin a awm reng theih bik lova, thu inbah fuh loh palh chang te pawh a awm thei a ni. Chung hunah chuan a tu zawk zawk pawhin ngawih chuh hmasak zel a ṭha. Thiam zawk nia kan inhria a nih pawhin kan lungawi tawn hunah ṭha takin sawi dun leh mai tur. Pakhat a ṭhinrim tawh chuan pakhat zawkin ngawih chuh hram a ṭha. Chuti nih loh chuan inhnial buaina a thleng a, nupa kar a thleng miah lo tura kan duh ang thil te a thleng palh thei tih hriat reng a ṭha. Kimtei pawh, i hriat ngei ngei ngai thil a awm. I pasal hi zah la, i pasal i zah thiam poh leh nangmah kha i zah awm a ni mai. I thiam ang tawkin duat ṭhin ang che. Mipa te hian han intipa viau ṭhin mah ila, duat hi nuam kan ti viau a nia. Ka nu nen an in en a, an nui dun var var a. Ka pa tawng chhung zawng khan Kimtei chuan ka kut chu nghet takin a hmer a, ngun lutukin ka pa thusawi chu a ngaithla a. Ngainat hmel taka ka nu leh pa a enna mitmeng ka hmuh chuan nupuia ka nei hi ka inchhir ngai dawn lo a ni tih ngaihtuahin ka hlim ru veng veng a. Ka nu in tawngtaina hun a hman zawh chuan inmang thain min chhuahsan ta hlawm a. Kimtei chu inbual hmasa turin ka hrilh a, inbual rual ka rawt chuan ka rin lawk ang che in a duh lo nasa ngang mai. Bathroom-a hmanhmawh taka a lut chu ka nuih zui hawk hawk a. Ka inbual zawh chuan rizai sinin a lo mu than tawh a, a mit chu a chhing na a, a muhil lo tih ka hre thei a. A bulah chuan mu ve in a kawngah ka kuah a, a lo ip chai a. A thil tawn ka ngaihtuah a, a la rei lovin amah ah hrehawmna nasa tak a lawm ang tih ka ring a, nupa nun hman kawngah pawh nawr luih ka tum rih lem lo. Ka taksa si chetin ka kuah bet a, ka kuahna kut chu a lo dawm ve vat a. A sam rim tui tak chu ka hip vang vang a, rilru tur ka ngaihtuahin hahdam takin muhil phawt se ka ti a. Amah a inpeih fel hnuah chauh nupa nun pawh ka hmanpui ang tiin ka intiam ro a. Vawiinah i chau awm si a, tui deuhin han muhil teh le ka tih chuan phawk fe in rem leh rem lovin min melh ta ha a. I che dawn lovem ni? Mak tih hmel zetin a ti sep a. Umm, thil thleng kha a la rei lo em a, hlauhlawp a siam che ka duh lo a ni. I inpeih hun ka nghak thei alawm. I taksa mai bakah i rilru thlenga i inpeih hunah chetziahin ka nupui i nihna chu ka nem nghet chauh vang tiin a hmuiah chuan ka fawh sak zauh va. Ka lam hawiin a rawn inlet sat sat a, ka luah chuan dawmin min kuai kun deuh va, ka hmuiah chuan min rawn fawp ta a. Fawh satliahin min fawp lo, phut let neiin a ni min fawh ni. A chet dan chu ka beisei loh lutuk a nih avangin mak ka ti kher mai a, chhan letna chang pawh ka hre lawk lo reng a ni. Uar leh zuala min fawh takah chuan duhthawh lutukin ka chhang let ve ta a, kan duhthawh dun tak zet mai. A taksa chuan min ngheng hnai tal tal a, ka taksa thlawp zaiin ka lo pawm bet a, a taksa peng hrang hrang chu ka chul kual nghal a. Bawihi, i thil tih hi i chiang che em? A mitah tak enin ka zawt a. Aw, chiang e. Kha thil rap thlak tak kha ka hriat rengna atanga paih bo turin nangmah ngei hi chela ka duh a ni, a lo ti sap a. Min rawn fawp leh nghal zat a, kei pawh chuan timna nei hauh lovin ka lo fawp let a. A motkawr hak chu hnawk tiin ka hleh sak a. A taksa mam nal han maiin a lawnga min sik takah chuan ka inthunun zo lo ta lek lek mai. Duhthawh lutuk a fawp chungin a chungah ka pakai a, ani pawh a awm danah a mumal tawh bik lo tih a hriat a, kan thaw lak pawh a mumal lo dun hle tawh. A kekawr te ka hleh sak rual a, a taksa han khawng ta deuh lah chu ka hre thei a. Ama duhthlanna ngeia ti tur kan ni bawk a tiin ngaipawimawh duh lovin ka che zui zel a. Chutia a tak ram thleng tura chet ka lak takah chuan a taksa chu rawn khur dawt dawtin a tap chhuak ta a. Rang lutukin a chung atang chuan ka let thla nghal tawp a, a taksa khur hlawk hlawk chu kuahin a lu ah ka fawh sak a. Pawi ka ti lutuk, inpeih ve turah ka lo ngai a, nangmah ngaihchanna chang che ka lo hre lova tihpalh aw tiin a hnungah chuan ka chul sak a. Ka thei turah ka inngai a, ka tum ve nasa asin. I bulah chuan theihnghilh theih mai ka lo inring a, ka thei thlawt lo, a rapthlak em mai. Ka awmah chuan a hmai chu phumin a tap hlawp hlawp a, duat takin ka lo kuah a. I paltlang theih hun a la awm em em ang, kan dam anga hun a la tam dawn alawm, i inpeih tak tak hunah chauh kan ti dawn nia ka ti a. Damdawi in lamah kan la buai viau zel a, naupang dam lo an tamin naupang ward lam pawh a lun hle a, kum awl a awm hman meuh lo a ni ber. Clinic lam pawh kan lun viau mai. Zan rei deuh han thlen tum te pawh a awm ta nawk a, in lam thlahlel ru tak, haw hun nghakhlel takin ka awm nileng nitin ta mai a. In lam thlakhlelh vanga min mamawhtute han tlansan lah chu thil theih niin ka hre bawk si lo. Nupui nei hlim e ti lo chuan inah ka awm hman meuh lo. Zingkar leh zan lama ka haw hnua kan inhmuh hi kan awm dun theih hun chu a ni deuh mai awm e. Kimtei a zia chho tan viau va, a nungchang pawhin a hma kha a pha leh lek lek tawh. Nupa nun kan la hmang lo tih lohah chuan kan inpawh tawn tawh hle a. Nitinin ama thatna awm chu ka hmuh belh zel a. Ka hmuh loh chhungin ka ngai ngawih ngawih a, a zunah ka uai a ni ber. Ka nu leh pa a ti lawm thiam a, ka nau Ruathlua pawh a tawng tam loh tehlul nen Kimtei bulah chuan a titi ve bawrh bawrh ta fo mai. Kan naupang ber Hriatzela nen lah an inkawm ngeih nasa mai bawk si. Ka tan chuan sawiselna tur a awm lo va, ka duh telh telh a, ka ngai veng veng reng mai a ni. Nikhat ka ward fang zo duty room a ka let leh chuan ka nu leh Kimtei han lo thu a, an lo kal tur ka hre lawk lo va. Rilru a a lo awm reuh reuh lai taka chutia ka hmu thut chu ka lawm kher mai a. Kimte nen hian kan kawmthlangpa dam lo kha kan rawn kan a, a remchang em a tiin kan lo nghak che nih hi, min hmuh veleh ka nu chuan a lo ti thuai a. Min lo nghahna rei tawh em tiin ka zawt a, Rei lutuk lo ve, kan thu fel deuh chauh a ni Kimtein a lo ti a. Ka awl ve theih lai a nih avangin kal mai han tum chuan phal lovin ka chelh a, kan kawmthlangpa chanchin te chu ka zawt luam a. Ka thawhna damdawi ina awm mahni se mahni tawkah kan buai ve em avangin kanna hun ka nei thin lo va. Chu bakah a awmna ward leh naupang ward hi a inhlat deuh avangin remchang takah lo chuan han kal mai hi a lo buai thlah ve a, an rawn luh tir a, ka han kal bak kha ka la kal leh ta miah lo a ni. An haw tur chu motor dahna thleng thlah tumin ka zui a, kawta kan lo din lai tak chuan Ruti leh a thiannu hi kan dinna lam panin an rawn kal a, kei phei chuan ka lo hmu lawk lo va, min rawn koh takah chuan ka hmu ta chauh va. I aw lai em ni? Nimina ka rawn sawi kha min kalpui la ka tia. A tawng pah chuan ka bulah dingin ka banah a rawn dawm a, a thil sawi chu ka bo deuh dawn a, nimin lama a message min rawn thawn kha ka hre chhuak leh a. A u fanu lung tha lo naupang ward ah a awm ve a, chumi chungchang chu min rawn hrilh ve tak alawm, ka lo hre leh tawh lo a lo ni. Tikhan min lo nghak lawk ro, kan nu te hi kan thlah lawk ange. Kimtei banah vanin motor dahna lam pan chuan ka kalpui te nghal a, motor dahna kan thlen chuan driver kan hmuh mai lo vangin ka nu chuan a phone a, ka nu phone hman lai chuan Kimtei chu inngaihtuah muk hmel takin a ding a. Zanin chu rawn haw hma deuh ka lo tum ang, va nghen deuh pah chuan ka ti a, a tha lawm a lo ti tawi tak a. Lo haw hma ka tumna chhan te min zawt dawn lo vem ni ka tih chuan nula in an nghah che kha chho tawh rawh, ka zawhna chhang lovin a lo ti hmak a. Lungawi lo deuh kan awm ha va ang ve, chhaih deuh pahin ka ti a, a hmui chip hmakin hmun dang a melh daih a. Han chho vat rawh, an lo nghakhlel tawh ang che. Bawihi, ka ti khan awm suh. A nih loh chuan helai mi tamna zingah hian ka fawp mai ang che. Ka fawp hreh dawn miah lo che nia. Chu chu tih ka chak tak zet bawk ka tih chuan phawk hra hian min en a. Chutiangin i ti thei lo. Kan en chhin dawn em ni ang? Kun hniam pah a ka tih chuan a hawi sawn rang ngei mai. Driver a lo then takah chuan motor chhungah chuan a thu lut vat a. A lungawi lutuk lo hmel chu en vang vangin a biangah ka zu piai sak zauh va. Min en duh lovin hma lam a melh ngar reuh va, a thinrim lai pawhin a duhawm tho mai. An tlan liam thleng chuan ka thlir reng a, a lungawi lohna chu eng pawh lo ni ta se ka tih lungawi leh theih mai inbeisei siin rilru khing bai ru tak chung chuan muangchangin ka chho va. Rudy te naupang ward-a ka kalpui zawh chuan tihtur pawimawh neih anga insuiin ka kalsan ta vat a. Nupui nei tawh ka ni chung hian inhmuh nikhua velah min nawk leh kuah vel hi a thulh chuang miah lo va, ka inlak hran pawhin a ngai pawimawh lo nge a ngai te bawkin a ti leh thin. Kan ingaihzawn lai khan ka tan a inphal hle a, khum pawh kan kai dun zing malh malh viau. Mahse, amah han duh huam huamna ka neih loh vang nge ka hne chang a awm thin a, hmeichhe dangte ka han kawpsan lawp lawp thin chung pawhin min zui a thulh phah eih lo va. Kan inkawp rei phah ta phian kha a nia, Kimtei ka tawn hnuah erawh ka rilru ka pe thei tawh ngang lo a ni tih leh midang duh ka nei tih ka hrilh tak rawtah khan min rehsan ta chauh va, rei erawh a reh lo thung. Ka mitmei ka hmuh miah lo chungin min zui ruh emaw tih mai turin kan inhmu thei phian a, zak map lovin remchang a hmuh phawt chuan min la bialpa chei ziah bawk. Ka nupuiin lungawi loh phah nana a hmang pawh kha a awm viau. A awm ve reng laiin ka banah min kuah ngam a nia. Eng ang che in nge Kimtei thinlungah thu a sawi ang tih chu ka hrethiam pha chiah lo na a, a lungawi thlak lo hle ang tih erawh ka hriatpui thung. In entir an tam loh tum a ni bawk a, ka haw hma ve thei hlauh va, phur takin ka inkhalh haw a. Dawra Kimtei duh zawng ka lei kawi lawk tih loh chu khawiah mah peng lovin ka haw tlang nghal a. In ka thlen chuan Kimtei ka hmu mai lo va, ka nu leh pa te chu sitting room ah an lo awmin ka nu chuan TV en a, a bulah ka pa chu lehkha chhiarin a thu bawk. Kan room ah a awm a nih ringin ka chho ta nghal a, ka rin ang ngeiin a thawmhnaw dahna bawm bulah chuan dingin zawn nei ni awm takin a thawmhnaw bawm chu lo hai a. Ka thawm chu a hre lo tak tak nge a hre lo der zawk ni, ka awm tih hre lo ang hmeiin a thil tih lai ngawt chu a buaipui a. A bul hnaia ka va din pawh chuan mi lo ngaihsak che te lo. A hnunga dingin a kawnga ka kuah takah chuan a ding khawng nghal lah a, a sam karah ka hmai chu phumin ka hip vang vang a. Min lo ngai em? Chhanna a awm lo. Bawihi, ka ngai che nia, min ngai ve lo em ni ka ti leh a, min la chhang chuang lo. Nghet zawkin ka kuah a, a chhipah ka khabe chu nghatin thawk ka la halh a. Kimte, i lungawi lohna chungchang hi kan sawi dun nem dawn em ni ang? Ai, a ti nghat a. Sawi dun i duh si loh chuan engtin nge kan inthlem lungawi tak ang? Heti zawng hian ka ti mai dawn em ni ang tih pahin ka kuai her a. A inven hman hmain a hmuiah tak ka fawp ta chiah a. Ka beisei loh lutukin ka nghawngah rawn kuahin min fawp leh nghal a, kei aia uar mah chuan min fawp tawn tawn a. Ka sam karah a kut chu rawlh lutin min ngheng hnai sauh bawk. Ka beisei phak miah loh chhanna ka dawn takah chuan phurna nasa lutuk min pe a, a lehpek awm leh thei tawh lo tur khawpa duhthawhin ka fawp a. Ka kamis hak lai chu a kilhna a phelh malh malh a, a kut chu a kawr deuh dar dar bawk. A thaw sek sek a, mipa mamawh lutuk ang maiin min chul kual ruai a, a awm dan chu mak ka ti ta deuh a. A kut che kual vel chu vawn beh sakin a hmel chu ka hmuh thei turin ka kuai dak bawk a, a mitmenga natna awm chu hmuh hmaih thei a ni lo. Min fawh tum a, min hnaih leh chuan ka lo dang vat a, che thei lo turin ka kuah bet a, a mitah tak ka en bawk a. Bawihi, i tha em? ka ti a. Nupa nun ka hmanpui theih loh vang chein em ni kha nu kha i la kawp, i duh ang ka pek ve theih loh vang che a ni tiraw in la inzui reng thin. A thil sawi chuan min chhawng tak zet, ka ngaihtuah loh lam daih a ni tlat. Engtin nge chutiang ngaihdan chu i neih theih zawk? Bawihi, i thil ngaihtuah dan hi a tha miah lo a nia. A mita mittui tling kiau en reng chung chuan ka ti a. A dik a ni lawm ni? I nupui ni mah ila, i mamawh ka pe thei miau si lo che a. A pe theitu che pan mai chu thil tihawm tak a nia lawm. Mahse, Ka pasal i nih angin midangin ka thil neih min ṭawmpui hi ka duh lo. I duh angin min khawih la, i mamawh phuhrukna atan chuan min han hmang ta che a ti a. A mittui chu a biangah a luang thla ta ngei ngei a. Ka kuah nghet sauh va, ṭawng leh a tum chuan a hmuiah ka kut zung chal dahin ka lo khalh vat a. I ngaihdan kha dik lo, nupui nei reng chunga hmeichhe nang kawp duh tur hmuhin min lo hmu reng em ni? Ka nupui ni a, nupa nun hman loh chungchangah pawh kan pahnihin thutlukna kan siam dun a ni lawm ni? Khawngaihin a ni lo zawngin thil thlir lo hram teh ka ti a. Engtin nge i nupui ka awm ve reng laiin khatiang khan a rawn khawih ngam zawk che? Kei hi a hming maia i nupui niin a ni kha khum laizawl i thlenpui zawk thin vang a ni tiraw? A tan chuan ka zahawm lovin ka mit mei a venna chhan tur a awm tlat lo va ni. A aw chu khur dar dar a, a lawi lek lek bawk a. Ka nuna i lo luh hnu hian vawi khat mah hmeichhe dang ka tawk leh tawh lo, nang che hi ka duh che a, ka nunah hmeichhe dangin hmun an chang tawh lo, chu chu ka awm danah pawh hian i hrethiam mai lo vem ni ka tih chuan a lo thaw hak a. Ani chuan engvanga huai taka in mut dun thu min hrilh nge a nih tak ang? He inchhungah ngei hian hmaichhanah in mu dun tih min hrilh thin asin. Ka tan a nat tur zia leh zahthlak tur zia hi han ngaihtuah ve teh. A hnuk ulh vang chuan a tawng tha hlei thei lo va. A thil sawi pawh ka hre kim lo lek lek a. Hetah Ruti lo kal a maw? Engvanga chunga thusawi te chu min hrilh lo nge nih? Engtik khan nge a lo kal tiin ka zawt mawlh mawlh a. Ka rin em avang chein dawt a sawi nia ka lo ngai a. Ka rilru chu a nuam chiah lo na a, ka lakah i that em avangin ka ring chhe phal ngai lo che. I fihlim nia ngaiin ka sawi chhuak duh ta lo va. Mahse vawiinah khan ka awm lai reng pawhin i banah a kuah ngam che nia. A sawi kha a dik a nih ka ring ta a, ka zak ngawih ngawih mai a ni. Zawi te te in a phun sep sep a. Bawihte, thil kal tawh nih chu. Tun hma chuan kan mu dun thin ngei alawm, ka zep lo. Mahse ka thinlunga hmun i chan hnu atang kha chuan vawi khat mah ka mutpuiin ka khawih leh tawh lo. Khawngaihin hriatthiam tum hram teh. Engvanga kan mihring nu phiangsen chuan chutiang thil tul lo lutuk chu he ka nupui rilru no tak bula lo sawi nge maw a nih reng reng le? Thil tul lo tawp a ni. Kha thil kha a hrilh khan a tan hlawkna a awm dawn pawh a ni si lo va, engvanga ka nupui rilru natna tura hrilh kher nge a nih teh hrep ni? Min ring em Bawihi? Min ring tiraw? A khabe ah kuai dakin a mit a en chungin ka zawt a. Ka ring che alawm. Mahse khatiang thu hriat hnuah i bula a awm dan kha rinhlelh loh a har em a ni. Nupui ka nihna anga i mamawh ka pe thei si lo che a, in mu dun thin tih a sawi kha awih duh lo viau mah ila ka thei ngang lo a ni, a ti niah niah a. Keimah thiam lo a ni, a tir a engkim chiang taka lo hrilh tur che ka ni a, hetiang thil hi a thleng ang tih ka lo hre lawk bik lo a tin ni. Ka mamawh chu nangmah hian a awm kim vek a. Nupa nun kan hmang emaw hmang lo emaw ka buai lo. Ka nupui i nih angin ka engkim i ni tih lo hria la, tisa taka ka nupui i nih hun hi ka nghak thei a ni tih lo hre nawn leh bawk la, tiin a hmuiah chuan ka fawh sak a. Inbual tawh la, i ei tur ka lo zu chhuang lawm ange tih pah chuan kalsawn mai a tum a, ka dang vat a. Zanin chu min lo bual teh, ka chau riau mai ka tih chuan a meng phawk hra a, keiin ka lo kuah nghet sauh thung a. Va inbual vat teh, zan a rei mai dawn. Ni dangah ka la bual zawk dawn che nia, tun tum chu nangmahin lo va inbual phawt teh. Ka rin loh deuh chuan felfai deuhin min chhang leh reuh lui a. A hmui fawh nuam zeta ka fawh leh vawng vawng hnu chuan inbual turin ka insiam a, ani pawh chu inhnuai lamah a chhuk thla ta nghal a. Ka inbual zawh a, ka chhuk thla ve chuan eitur chu a lo chhawp fel diam tawh a. Chawthleng pahnih a chhawp ka hmuh chuan a dan pangai tein chaw ei lovin min lo la nghak a ni tih ka hre mai a. Ka haw hma emaw ka haw tlai emaw chaw hi min eisan ngai lo va, eng anga ka haw tlai tum pawhin min lo nghak ngat ngat zel a ni. Chaw kan ei kham a, a seng fel vel chungin amah nghah pahin ka nute bulah ka lo thu khamuang a, mut an lo tum hnaih tawh vangin mu turin an room lamah min luhsan a, keini pawh Kimtei intih fel hnu chuan kan room lamah chhoin kan mu zui ve mai a. Ka taksa ngheng chialin a mu a, a muhil hmel chu ka thlir reng a. A hmai fai sar mai leh a hmui sen no chek te, a biang tai deuh hlek te chu ka thlir ning thei lo. A hmai fang that mai bakah a vawn nung sar mai te chuan a ti lang duhawm zual hle a. A muhil lai hmuiah chuan fawh sak zauhin muthilh tumin ka mit chu ka chhing ve ta nghal a. Kimtei che thawt ri chuan min ti harh a, thaw hlawp hlawpin khumah chuan a lo thu a, ka tho vat a, ka kuah a, min lo ngheng nghal a. I mumangah thil tha lo i hmu em ni ka tih chuan, Aw, min lo khawih leh. Sawi zawm thei lovin a inhup a, a inhnit nghal hlap hlap a. Bawihi, hlau duh miah suh, i bulah ka awm alawm. Tihian ka kuah tlat che ang a, muthilh tum leh rawh aw ka ti a, kuah chung chuan ka mutpui a, a la inhnit hlap hlap a. Ka duh miah lo chung, ka rilru a, a lo lan chang a awm thin pawh nin tawh nak alaiin mumangah leh zel ka hmu a, a van hrehawm tak. Len sut feih feih chung chuan a ti a. A rei anga a zia chho mai ang. I rilrua a lo lan leh hunah chuan ngaihtuah zui duh miah lo la, thil dang ngaihtuah lui tlat la, i rilruah hmun chantir duh miah lo bawk la, a reh ve vat mai ang. Thil hlimawm lam ngaihtuah tam la, nangmahin awm fal tam lo bawk la, ka nu a awm loh pawhin nu mawi emaw ti tipui reng la, i ngaihtuah hman miah lo turin awm tum la, i zia mai ang ka lo ti a. I nupui ka nih hi ka van nei ngawt mai, kawng engkimah min hrethiam a, Min nawr lui duh bawk si lo. Min ngaihtuahin min duat bawk si. Ka pangchang zo vek tawhin ka hria a ti niah niah a. Ka lakah hian pangchang deuhin awm la ka duh, ka duh aiin i pangchang lo thin zawk ka tih chuan a nui nghawr dat a. A mittui la cham pang chu hruhulin ka lam hawiin a rawn inlet sat sat a. Awle, zan en atan chuan khati chinah khan duh tawk leh phawt ila, Pathian zar kan dam chuan nakzanah rawn zawm leh ka tum ang a, min lo ngaihtha sak leh theuh dawn nia. Zan in atan chuan inzavaiin muttui mang tha vek ule.